khai le pathian roi na in tluang takin tun kar chu kan lo mang zo le don ta hriat lo lanin kar top kan lo thleng le tareng mai kar thar lama po dam taka in mu le theu kan tum don nia nunrawng pasaltha bungsom ni le pathum na ziak tu MaChhuana Hrahsel Laltena te hovin Hrahsel sa taka an chai boy mek lain langur ro puya chuan an rin lo le be sei lo lam da ya hoi ta thut mai le chuti taka poi khuwa ru lam hu ma khat ngur ro puya thu ro lum chu tlangwal ho te pon zom lo thei hek lo le ni chung an riam en fel le in bo sai na hun an nei ti ria in ral do tur chuan in bo sai ngal chu ni zui tamaya a pasal thala dam pa ni te lain chutia eng man riat lo le rin hel tur ei an mu lo ro lam khuwa te laka chet la ngot zong adik ber om lo ve ti bi khau lovin a phur atangin in rosana sa an la tang zoma zok hiala heti lai hian ru lam te hi khote zok ni lo ma se pasaltha ni te luan ni lo baka an lal khok pa hi midik le fel indo mai te milulak mai te du ngai hau lo zai zap zonga engkim ti du mi a chi pui poi dang te ang lo taka zai dam zet mai ni loya a pasaltha te le tlangwal chena zol deuh pahnih khatten om ve ti mai lo chu an chi pui poi emo lu sei le midang po chu tingotin an ti boi ngai hau lova midang ta nuk sakin an om lem lo khop mai heti ani wang po hian an chi poi lal dang te po hian an hor viau zela ma se tu ma khinglet ve mai lo ni wang ro chuan an khuwa pol him viau mai Laltenan chutia lal thu choka han hriat chuan a thian te omna lama chuan chak zeta chuakin ngur ku ma te chuan lo ngak thapin chutia Laltena ron let le ma talu tuk chu an ngai hial la thalo zoka thang de la chuan thil dik lo om tai lo iwaron lang le ma ve lien ku ngi chu lal ina om nge chu ni ma han tia Laltena chuan ka uani le ni lo zong ka reman tari lo salpakhat zong a om nge maya ma se amel ka mu lo ba ka atong reng ka se hau lo kan chet lak na hi an la le pasal tha te chuan poi khuwa ru lam thil ti an nga ya run tumin an in bo sai tarup mai a han tia do kula le chun ku nga chuan chu hun rem chang chu kan zong lau undona ni maya lo man lo ti ve thonga Laltena chuan ngoi teu phubalak duin a huna zong thi sen chuak hi enga ngai lo mai la tuna zong Hrahsel le pasaltha te thil ti tum hi tha ka ti hau lo mai keimania wanga thil sual ti lo le in rol na nei reng lovinan tur tur he ka du hau lo a han tia a thian ten Laltena nunrawng taka chet lai chau mutu te ngai dana zong a huna chuan Laltena angangil nei hi an om le chuang to bi khau lawang an ti ve hial mai thang de la chuan chuti ani chuan engti amalak tur nge ni ta ang a han tia tu ma lain chet zui zel dan turan se hau si lo Laltena bok chuan loi thang han en chungin ru lam khuwa hi alaviawem eng ang khuwa nge mon ni chi chu le a han tia loi thang a chuan in za somnga zet zong an ni nge yang poi khuwa ma ni se khonok sak lo takan ni om ti in an tlangwalin an khonula lo be sei dam tele an nal te lo chan dam te han soi nu chuan midang ho poi nam chuan huat ber pakhat ni ma se Hrahsel le pasaltha te thil ti dana ero poi lam hi an dik miaw wangin Hrahsel pa chu an dem kher mai Laltena chuan ru lam hi kan pui nge yan nga yani keimania wanga hetiang din mona om hin ni sia ni nuwa Hrahsel pasaltha ten runan tuma wangin keile loi thanga hi ru lam parin kan liam nga langa nang ni zongin ru lam run tura Hrahsel pasaltha ten liam khuna chetin lu la zui ve chatanga kan mi te zong in lo ruai chuak don nia han tia
thang de la chuan khai loi thang an en ngot chuan kan kaltir theilo wang cheu ka ngai re ngam don hau lo wa han ti lai chuan ngur ku ngo point remalo ti bi khau lo mai chuta zong ral ton han tong le ma hian do ku la chuan keile chun ku ngai hi loi thanga hovin kan liam zo ka nga han tia chu than lo ti lom viau mai ma se ral ton a chuan chu zong adik theilo loi thanga nen kan liam nga langa ru lam lal kan hriat ti nuin kan ron le ngal mai dona ngai tuam kan ni hau lo fanga han ti tak ta chuan tu man han nial zel chi an ngai talem lova ru lam kon han thlen chuan lal fanu te pani chuan ral to na chu an lo mu fu zol bi kem ni ti tur khopin an lo thlek ru reng maya an khoro rel tu te ne nan ti ti ho lai poin mi mu lau takin an lo bi dun ngar mai pa hi an han ti hlia khopa a engkim chu an du ni top mai ma se eng ma ani tan soingam la ni lo ba ka lu sei chi ten poi chi an huat ziate poi chi poi lu sei chi an ngai nep ziate chu lal fanu meu te chuan hai bi khek su ral to na thlek dun ngoi hian ral to nan aron mel ve nian hriat chan chuan lom lu tuk hian an lo in sik le lak zela her se pasal tha shok len ho chuan tlangwal za chuang lai te chuan poi khua ru lam noi chimit tur chuan an ral thom fam kim nen malaman ron pan tangwa ngo mai le an laka zong ru lam mi te chu engte lua tura ngai hek lo lalngur ro puya point a pasal tha thang simale tlangwal somthum zet te chu kalve lo turina ti wangin an kalve ta lo khania a ming ang re nga ro wa zet mai pasal tha shok liana kai shoi her seval te chu an thoma thain ne tukal hian an kalani ber maya an zui ber pasal tha lain poi mong hang mai dimte vakan ngai lo an nula te po indu in thlang theyang han ti zet phei chu her seval te chu an phur zol kher mai an ma engin nge lo mok don ti lan se big si lo pasal tha shok liana khwal hel thang pasal tha chuan a thian pa ber thang khu pate ho that tu a riak poi ho hinga in thang khu pangat phei chu an la that lo hial tu ra le seom thei to pa an la kolarin em awangin a thin rim so bul chu thunun har sa ti kher maya angai to na anga thilakala ne nan chang ni phei chuan poi ho nu naw chena tha fai vek hi a poi te ho undonin a lang lo chu tia shok lian a ten liam ta ka chuan thang de la te ho poin hun rem chang mel ve chatin kho chu nga tlangwal an tlem to ba ka an pasal tha mun ngak thang sima ba ka midang te po hlau thon tur oman hrian lo ta ka chuan ram lama saka tur zongin an chok zui ve tamai boka sal nei chung te zinga po mi pa om lo ral do tura kal ve theilawan om zela chuan sal mi pa nei te chuan an sal te chor lo thei bi khek lo chu hun tha chu thang de la te poin lo chang fu chatin eng ki man lo ruwa man fel diama a hu hawa chua dan tur te nen laman soi ta veka ma se zo tui sal mi som ni chung lek te hi an lein hril kim thei mai lo wange ro chuan hun alangai hlek dona an chua hun turan ti fela an chua thei chuan lo u me mo lo dang mo po lo om se ngur ku ngate ho hian nun po chan huama noi zui hial lan rel thler to boka chutia mani mihring puite tukdol tuma phurle chak om taka kalngwa ngo ho chu ngo bom nung cha te poinan hre thiam ve ni miang thom re ngan lo chho khum bi khau lo a hroi tu pa ber shok lin ala pasal tha zonga ro pui berang hialin in ngai ni ber to anaw te thu han pek dan le a han biak dan renga thu nei tu ber ni po thiam kher mai ama eng po lo thleng sela tu na chona jam lo le zual ngotang le heti lai hian lu sei chi te jinga thil thleng kha tak mani chi pui do tura poi ho jinga tel mek ral to na le loi thanga chuan poi ho chu fui huai tumin an fui ve tak lopa loi thanga chuan a thiam viau lain ral to na ero kha le chen tong mang lova lo kho sa ni ba ka mani lo kho sa thang ani awangin mi ti phura thiam lo kher mai
poi tlang wal mi somruk chong lek chu mun nia in semin Laltena te hian an lo chang ma sanga Hrahsel wal ho lo kal chu kal tlang tirin nung lama tanga lo zuin loi thanga ho ten an lo bo hun huna nung lama tanga ron bo turin an lo om don ani chu tia ma ni chu pui nuai rep tura poi ho van han chu pui lai chuan Laltena ngai tu na chu awak thui ve hle maya ma se he tiang hian te lo sela poi ho om tra le lai hi Hrahsel wal te hian an vanoi chi mi thak don si chu la an ma ni wang ani te hriat chen ba ka ma ni boina chin fel aya midang ma ni khu aya te jok la ka tuan ta dai an lal le pasaltha te kho sak dan chu atenin a huat ma wangin a in thiam lo du bi kha ulova loi thanga tan po ma ni chi te mai ni lo ma ni khotol mi te ngei lo ma chon zong thil nuam tak chu ni hau ulovang le ma se kha le chana lo kho sakna nu le pa po nei lova mi mu sin na tin renga tur te chan le na hun tha zong tun hun hi ni miau mai si Laltena hian loi thang ril ru nem po ti huai zo vek to wangin loi thanga po hian ama lo musita na tak takalo ti thin tu te ngong han tan sia mai zong a hre to bi khau ulo ni khata liam le nu loka chuan chulai mun voite khat ma indo na an lama chon lo na muna hian in be na rap thlak tak zong thleng ngei don in langta Hrahsel pasaltha shok lin le ho ten ru lam khoram wal chinan kai nei viu to lai chuan thang de la te ruwa man na po akal kyong ve viu zela an du ang chuan man son chak lo na in tu na chuan midang zong chu anin pe to viawa ma se lian ku ngi ber chu lal in omania wangin biak thei tura chu ngai lo ba ka an ni salmai mai tan lal in kai ngai na om miau hek lo lian ku ngi chau chu an boina ni tari Laltena le ho ten shok lina te ho kal ngwa chu thirin an kal liam ta mo tia chuan Laltena chuan poi ho chu han ko khom vata kha in mu veka kan ai chuan an tam ngiang mai ma se kan zam tura ni lo kan tho ho na that phut chuan kan hne thei tu ma ni thian te pat san tura ni lo a han tia ma roi zui zatin shok lina le ho te chuan zui ta par mai Laltena te om na tanga mol som chuang ma shok lina te ho van kal le nu chuan shok lina chuan kan tam tham deuh nen he ta hian ri mun kan sual photanga nak tu ba kal kan ngai to lovang ral be tur kan ni wangin ha lu tu po thaber love a han tia Laltena chuan chu zan chu atum ai ma mani se hun tha ni tura ngain poi tlang wal pakhat chu loi thanga te lama tir zui ngalin shok lina te ho zan muthil lai chu a nor chu thadon ria varia in ron kal ngal turin atia poi pa liam nu chuan Laltena chuan poi ho chu an tan hun tur te han siam rem puya chet hun tur te han soi nu chuan thom dim zatin anin sem dar talama pasaltha shok lina le ho tela ma eng hel nei lovin an nui ho le dar zela chuti taka ral be mai turan zalen dana chuan an ma chon tur te hi enga te vakan ngai lo te chianga chuti taka an lo poi ho lein an roi tu lu sei wal pani te kai roina hnuaya chuan chung mi ten muthil hun nga kinan lo chang ran to mai si pasaltha shok lina chu ain la thuin adu du awina tir kual reng maya anaw te la chuan an hlavin a soi angin an phesek mai chuta shok lina chuan nak tu watrian akan chua dona wangin mujai rel to tur zan khat kan la riangai dona chumi nuwa zong poi ho lau le mang ang thlambar kan re thei to ang a han tia tlangwal za chongma te chu arem chang an zalin an muta fur mai le an lo kalna hlaboka an chaw tlang bok po ni yang an mu chaw tia tangin nari hria tur om ngal mai boka Laltena te lam la loi thanga te chuan chet hun tur an lo ro man to zan lai vel nga kin Hrahsel tlangwal mu put mai te chu an thlir renga Hrahsel wal te hi an tam tham deuh bok nen mun thum la ya me pui chep luin
thing an tuan nem boka ala al thakop mai zan laia han thleng chu Laltena te ho le loi thanga te ho chuan chet an tho tan ta atam thei ang ber chu thom chu hau lo hian an han da tha zela ma se pasal tha te chavinan nei thil lo om lo thleng tur hriat lok thei bik riau na chu hrok le na puina nei ni che kang chu anau te mi som ni vel zetan thi to nu chuan ron thu chuak lolin asilai han dam zui nga la a chengrang le ko pa a thovin mei puyan chem lo choi to chu a han chom nung le a chu tia mei puya han en le ta ka chuan thisen lo luang koi noi chu pasal tha chuan haimul hek lo chu ta anau te chu han ko var nga la Laltena chuan an bo ngal mai lo chuan a che sual jok an tang thei ti haimul hek lo chu ta le norang o ti han au khok rumin Hrahsel ho lo tho mek te chu an han nor tam mai chu pui takani hrok lian ala in poi ho reng ni in an opoya chuan hre bik hek lo mak ti takin alo phok man hle a ma se poi hrum jelan ron lan tak zuta chuan asilai chu han met puak dura poi tlang wal pakhat chu ale ngal nol mai chu ta amil lak chem poin mel malama chuan tlanin han nor zui ve ta ngala Hrahsel mu hil ron hat ma sa ten an ral thoman han chu ve takna in en ring sa vekaron bo tu te laka chuan an che hlei thei bi khau lo atam jok fe an ni wange ro in eng mozat poi ho khoi man si lo ron tho chuak te nen chuan an in nor ta bei maya chulai mun ma na ta to in beina la thlen ngai reng lo na muna chuan poi opoi dik tak le lu sei opoi dik tak au ri tuarin na tuar tre vong te rul tiak re boi te patling liam tuar chan tu nga ya au vong te in sa de chok te chuan chulai mun chulua khatin an mei pui che po mihring rong tlu khat nel nul te chuan del dar vekin meiling mun tina dar te po pachang thin rim chuan an dai dar sar ne kher mai anin be rei tak viau wa chuan ral be thei pon tlem so tar riau mai Laltena chuan hrok lena lampan tumma ma son zel lain lo dang tuan om ve zel awang le zan thim noya zong ani hrok lena polo che son ve zel ani bok awangin anin tong mai theilova atlem jok poi ho lam ni ma se an muthil lai lo chang phone ni awang chuan an chana fu ta jok ma o me ti tur ne to in tu na chuan mi som level bor ve bak an om to lo ve ti turani khuaron var don mai ta ka chuan in sa ri le in rosari po are tan ta viau mai ma se hrok lian le Laltena te omna lama ero thomala tha viau maya khovar tur van vararon lang tan tia chuan an hroi tu pani te chu anin tong fu ta midang la an lo chaw to boka pasal tha khwal thang hat mi te soi loi ni pangat hrok lian ale tlangwal no pangle ro khau zet samzial velo rualo zetale tungi ani ti an la hriat ngai mi lo khotam tak lo ti ral ti to tu nunrong pasal tha an lo ti hial Laltena te pani chungnung jok ni tumma an in sat sian an mu chuan midang te chuan in be re ngan tum to lo an pasal tha te pani chu lo hualin an lo en thap lom to mai hrok lian a chuan nang po chi po ni lo hian ma ni chipui te dovin poi ho lo tan pui khanglang veyamo ka that don ko mai che kei Hrahsel pasal tha hrok lian ala ka hian iding zong u tangem ma han tilung lunga chu ta Laltena chuan nang hi mo hrok lian a chu lo ni che a I thian pa thang khu pa ai chuan it lo jok turanga yang o dikna tung ding tur hian kan nung tol ngai lo ti in a han nor let vele zok boka Laltena kutlak na zet chu hrok lian a chuna tur lo teu thei nge mai ma se hrok lian a hian midang ma chona lo nga to wangin in ven da na thiam em awangin Laltena laka hin ala him mai chawani ni luaron lan ta ka chuan hrok lian a in ro sa po a ring zual ta kher mai chu ta zong pa in Laltena lu sa phel to min a han sat zoka
Laltena chuan shrok lian a chem chu lo lak leo sakin a han violet ve zuya chuta shrok lian a chuan tlan koi jok pain Laltena pom zona amil lak chem han violet chia chu Laltena chu lo zuang kangin a ken nuaya shrok lian a chem a thlo tlang jok rual chuan Laltena chem po thlok chok ve zokin shrok lian a chala ava bur tangur mai zong PASALTHA shrok lian a chu ding khur zoi zoin Laltena mil kwa u chungin nung zong in atlu khuta dup mai chutian PASALTHA tu laka ma tlom ngai lo turan be sei shrok lian a han tluk ta ka chuan Hrahsel te chu an tlom ani zui tangal mai boka Laltena in sual thiam zia le a chem vai khong zia te chu mak ti takin an thlek ngoi maya Laltena chuan poi ho chu han be supin chuta tu tange ronding le don a han ti chuan tu maronding ngam reng an om tak lo wa zong loi thanga chu ron pen chuakin Hrahsel ten loi thanga an muzet chu an thinarim kher mai ma se loi thanga chuan min hre chianga ke puin ka hre chiang cheuti in thilom dan in kim han sei nu chuan ama lo ti du da tu pani lo om te chu mal be ya han chu zui ve tarap maya chu mi te chu an khor ta zoi mai loi thanga chuan khati hun lai kha chuan in huai viau khati pain ama lo di riam tu ma chon le ngam si lo pani ngong chu a han chok zui ta mok maya Hrahsel te chuan an chan chiat jian riat chian no pe chuan nun chan ve lawin nun zu sak torin Laltena chu an ngen tamol mai Laltena chuan Hrahsel te chu han enin khuat na chau ka nei lo ma se eng wanga rulam ko hi run tum nge in ni han ti chuan tlangwal ho lein an run tum than reng an lo hre hau si lo an la le PASALTHA te thu zo mai an ni thu an soi lai chuan Laltena chuan ani mo indem om lo ve lal thu nil ngai na om hek lo ti in rulam khuwa run an tum chan le an ni loi thanga nen lu sei chi mani se poila man tan na chan thleng a han soi ta ka chuan Hrahsel te chuan chu tiang chu mo lo ni mai maya kan lal ro rel dan hi zong a fel lo de vani e kan PASALTHA te la hian a thu hi a ko yangi lin an zom zel mai nen an han ti ve ya Laltena chuan in jinga zo tui run lai kal vein omem ma han ti ya tlangwal te jinga chuan an lo om nual mai Laltena chuan a u lian kung hming soi lang chong lo hian a pian le mel te han soya khoya nge om le a han ti chuan kan lalpa ina om ta khi ani don chu anu po kha a hoi senin a mel po that viau kha kan PASALTHA thang hriman kuta han thla ker kha chu a tul kan ti lo viau hlom reng ani ma se kan tan eng ma han soi ngam ni hek lo an han ti ya Laltena chuan PASALTHA thang hrimati mul chungai toin poi PASALTHA ve deuh ber chu han ena heng kan chi pui te hi in khola ma hroi ho phot ula ma se eng tin ma ko din no thlak tur ani lo kan in rem na po tel vek kha ke ni thian do ne ro Hrahsel kholam kan pananga zan so maral nuwa in ron ho tir aniang chu han tia poi pa chuan chuti turem ni don kan khola maran kai le phot ula kan khuwa in chan him ta ka chuan kan lalpa poin lom thu hrin du nge yang chu han tia Laltena chuan kan man mo ngai viau to ni a han ti tak tla ta chuan ole ani le rem changa kan lein mule niang chu isoi ang chuan heng mi te po thatakin kan lo en kolang a han tia Laltena chuan ni e karing cheu pem pakatan nei poin kan chipui te lam kan hoi ve to ang han ti zui le chuta Hrahsel kholam hoin loi thanga nen chuan an liam zui le ta para thang dil te ho poin Hrahsel kho chung chu eng tin emo an lo ti boi viau to maya tlangwal som thum don chawan om to wangin ral veng te po an rim to kher mai an lalpa meu upoin rulam khote thil tia ka lo ngai thlangota kan tlangwal te ka han tir poin ka khuwa zong boina la re hau lo mai
hanin kokir le the ni to silo ti in hoi noi rai to maya khatia ashok len te liam zana tangkhan ngur ko nga chuan veng mor dewa in pakhat lo halin atuk zana la her se khu a kumbi tam deu chumanin anungin lakol ma se pasal tha thang simale tlangwal ho chuan theito pinzong ve bok ma se an la mu theilo ba ka zan tin ral veng in da lo ngai ta nen an chawin an ha to kher mai pasal tha thang sima ber po a chaw to le ti atong kam le nun phunga hret to le a vin lur to mai ma sian boina chuan zela mala pan hau usilo do kula chuan mol kil se pachal chu nazeta lo satin ani herse se chal huai ber mai na tur thin rimin se dang le ran dang han phin tak tak mai chu khuwa mi te makti le ra phial latlinga thang shima in ro sa chunga tlan ko line tu ma mu re nga nei silo chutia an boi viu lai chuan zo tui mi te po tu na chuan chok mai thei turin an lo in peiru at to mi chi an tam jok fe awange ro chuan lau nei na laman ve bok awangin an cheman mo le theilo wani chau jok lian ko nge po tu na chuan eng tin tin mo an be pop thei to na in shok lian te omlo ta ka khan pasal tha thang shima chu lal ina zan tin rei tak tak lengin vatriana alu tan le de mai nen lian ko nge tan tlan chuna huna omlo wani ber mai ral to na te pan in thang de la ten va po le chuan ral to na chuan hunan nga lo thu le eng po tok don sela che tan la ka hun to thu so in midang point chet lak chu poyan lo ti hau bik to lova ral to na ral del ngai changin ral to na chuan hual taya chuta ral to na chuan poi sei lo enga maza tan om ve ti kan hre turania keile uthang de la lal in kain ka u kan throi chokanga nang nin min lo ve nga har sana kan tok don ta ni chuan khuwa point don hal mai turani a hantia ngur ko chuan keima jok lal ina ka kai turani lal fa pa kan ya wangin lal biak dan le ti vel dan zong ka thiam jok ang a hantia thang de la po chuan ani don khop mai kan vaya kayarem don silo wa hantia ral to na le ngur ko chuan lal in kain thang de la le do ko la ten anai theiang ber tanga lo vengin chun ku ngale loi thanga te chuan khopo na tangin chinan lo ngai changa bogro ka kal solta ni chuan in non hal mai don ani nun rong pasal tha bung som ne le pathum na alo top ta kan chun jom le thuai don nia